Fangia ni ron lang le in hoi lama zu chuk le chuan secretary chu alo om to hau lo maya a han hui kwala chu ti lai chuan a hnung lama tang chuan baseball bet nge mai chuan an ron vota try mai 这一刻全世界都爱 Shimeng chuan Fangia ni chu kolin chang tu an om lova shi hi in lama pan lai chuan shi hi chuan ron kolin thu om zia a ron sot fi a Shimeng chuan Fangia ni din hun lo oma ding tu na hian I in lam ka pan mek ti chafina changa shi hi pu in engdang soi lovin tlan chua arwai ve nga la Fangia ni ron langin secretary ne na chuan kong enge thil om zia eng thil ngei ti hi ati a secretary kongi chuan shi yen a fop tur thalak churon mu tirin Fangia ni bok chuan ka thil kha nangma thedar lo ni mo ka thil thedar tur khan arukin thla I lo la mo ati le waka kongi chu thin rim tul tul mai Fangia ni chuan ishe thiam lovem ni shi hi le ke hi thian chawalom kan ni ati le shama kongi chuan ngoi makro a ming soi rik pui phulo engtia re nge shi tan hian ka lo tho to iron lana tang hian shi hi ein thlak dang lam na sala tuk to nangma wang hian a ming liawa fence tam taka hlo buka shi hi ka du ema wangin a secretary ni turin thei top ka chua ka du na hi omze nei lo turani ti ka sha ma se ka thil tum chu shi hi superstar of the century ni tir ka tu mani ma se nang hian engki mi run ti chevek ani ati ta pya pya pa shi hi chuan an in lampan ve mekin shimeng nen anin bia a secretary ko gi chanchin alo chui ruk tir thule a chanchin chu a shil ta veka kongi chu a fans club president ni china ni a university certificate ne man lovin a secretary a certificate lem siam tirin atlinga Fangia ni nena an tu thang chung changa po fans de nena Fangia ni laka thil thalo thin tir turin thu a chua thu a chui chua ka ni ti te chu a shil ta veka Shimeng chuan shi hi in chu thleng ta a kong khar chu hon awatuma chung lama alawin kal tlat si lu ruk na tur zongin mani in na na chu lon na tur rem chang a zong mu thei maya in chung lama kongi chuan Fangia ni chu chem te ne na vau khur khur zuya ka thil du ber chu shi hi bula hun man hi ni a nangma wang hian abula omna hun ka nei to manglo shi hi min pelet le ro ti in chemte in a ngong chu atin don ta maya chuti lai chuan Shimeng chu tuk ver tanga ron lutin kongi kut chu aron hnung khir ta ngala chuata chemti tla po chu tlo sonin kongi chu anam son ta ngala ni meichia ni wangin a hlau lo ve bok nen kongi po chungai sak lovin Fangia ni a phwarna shrui chu a phel mol mola lau thong su o police an local me kanya I tha em lau mia su o ati reng boka kongi ve thung chuan a be ka tangin khon war tui phor chuakin he thil min ti tir tu chu nang khai ni ti in chuata chuan a the bu chuai chuaya voina hian kan thi ho ve kang ti in metal chu atal ngawa Shimeng chuan in beng dai ro kong Fangia ni hian min mangaya keipon ka mangaya ni ishi swala ni kha ti in beng dai atuma kongi chuan ani lo shi hi a mangaya ni shi hi ati boy char char ani hun khoral tum reng reng su I mangaya ni chuan tilang ro kamit mua hian ti chiang ta che ala ti por hle a Fangia ni chuan a mangaya ni ti lan tir nan Shimeng chu afa fop ta ringota chuti lai chuan shi hi le police te ron thlengin kong khar kal na chuti chia in an ron lut ngal boka secretary kongi chu police te chuan an la ta ngala shi hi chuan rei tak ata na lo thok tu ani na angin alai nat na lan tir nan akut phwar na chu awa khu sak ve a Fangia ni chuan lim zetin Shimeng chu awa wan saw sawa police te mai za in Shimeng chuan min thla ro a han ti chin tak na a Fangia ni chuan a thla du der lo eril ru dik tak ni lo min shila kanin chen the nan lemi changa ma semin mangai tak zit lo la ingai zong hlui chan nan inun I tha phal hau lawang ti in a hlim em thung loya Shimeng pu in ti ngai na shabik lo abula omte po ngai sak lo chuan a han ki sle zawa shi pu ina mel zau zau ngam chawani shi chu a ina ho in
a in chu ngei a thil thleng chuan a ti chaw roi ni ngei tur ani fangya ni ruma chuan a valut ringuta leka phek pakhat lo let ring chu enin superstar shi hi hun reilo te min enkol na kalome tuna chuan ka hole to ri ange kalawin enkol thavia wang ti in fangya ni lekha alo ni a chair zo chu fangya ni ringot chu ngai to amomanga po fangya ni chu a ina run let le angin amang zom ta zela hlim taka ton mangram nuama an lo hlim dun lai chuan a doorbell ri ina ti har zoka phur zetina kong khar chu awa honga ma se a be se lo zok shimeng alo ni shimeng chuan fangya ni nan na ti dam le dan tur soi puin adam le nana fangya ni akal san khan fangya ni chuan a hlim pha reng reng lo zia te soin kalsan le atum to lo thu a shil ngal boka adam thei nan chuan ambial nu chu shian a hnai a phal sak thunga shi chuan i phal tak tak ang mo engthil po ti la irem ti te chuan le te na lo changa shimenga illama fangya ni chuan ai tur siam chu shimenga ei tir ngei tumin adu lo chung chu lo bar luya hetiang hun lulu tu khi thalak lo phal chi ni lo ti in han selfie ngal khapa fangya ni chuan ka moment cha ka post don lo lai nga lang che ati zui zat boka shimeng chuan ka like theilo I post ka mulo wati rual chuan nang hi I friendly sa tangin min delete ni mo ati ta ngala fangya ni chuan in thiam lo rude chung chuan chu ti chu ni lo ve a han ti ban chata za ngai na nei lo lutuk mai ti in shimeng chuan na thut na son ngal mak fangya ni chuan min lo mangai tak tak lo ni hi min mangai tak tak ni la chuan a ma tang khan ka post I mu theilo wangin ka delete che ni ti chedai to ang chu ka post mu tumin ka moments ilonga event ngai mi alo ti na ni mo ati ve thunga shimeng chuan ka thiam lo ani ani chuan 18 nge ka thoi da mang che ati ngal wata fangya ni chuan min kis ro ati ngal thoya shimeng chuan waki sa tum lai tak chuan doorbell ron ria kongkhar hong turina tho san ta daya awa hon chuan shi hi loading ringa shimeng chuan huni wa vong dik fe ati ngal wat shi hi chuan ka vong dik zia lom ti na changa in chunga chuan an in zui luta shi hi chu a trolley nen ron lutin fangya ni chuan shi hi engei ron ti do na alo ti ngal huwa shi hi chuan in tla shun mel zetin tuna chuan police in ka in an la chui chiang mek zel sia ka ti bailu thuk cheu ngem ati tamaya a room tur chu shimeng chuan ko mu in fangya ni chuan shi hi kalo puyang che ti in zui lo tuma shimeng chuan dinglok de a ombe wanga edang lamani vai chuan hei hi ni mai ti in a han zai zira fangya ni chuan hetianga in unaw in ngei le thei hi ka du ber alom abula ka lo cheng ve zoi to thian in kom ngei tak kan nia chutiang om lawang ba ka pui ve po moi ve lom ti in atlan zui ngala shi ron langin shimeng ne na anti ti dun lai chungai to letin fangya ni dam nan chuan eng po ti se pom thu a soi boka shi chuan thlakha chungin abula ko ommin phal sakla chumi chung chuan taksa emo tong kami mo pu in ilem kwal vel theilawanga ke yin thlaka chung leka aril ru ka ne thei ani chuan lung oi takin kalsan la ka theilawani chuan soisel engma nei lovin ka tlomang anat na chuak pala enkolangai pu in ke enkolero atul thawanga chu ipumem ti in shiming chuan engtipon omila kalaka aril ru hi chu adanglam chuang lawang ati ve tlata chu thil ti tur chuan an lovin siam rem chu lo ni in atu ka fangya ni jing tho chuak chuan shimenga erong bolai chu waki satum ma sa shimeng chuan coffee ka thlit ri hi ti na lo nar ngala fangya ni chuan reilo ti mo le ti in nor lui ve tlat bok si shi hi ala tho chuang lo bok nen aruk chuan hanki zebatuma chuti lai tak chuan shi hi chu ron chuak thak thawa aron muman che che shimeng chuan thil ti swal om lo fe chuan ku ta phar ngal thoya fangya ni la chuan engma she heklo ala thin rim zek zuya min ngai lu to lo hle mai iril ru chelu tuk ti in akal ta hung hunga shi lo ding reng chu amuta thut
zak takin ruma tlan lu chon chona shi hi chuan shimeng engthil nge ti tung kha a han ti ngal vat boka shimeng chuan min mulo mi coffee ka siam ani hi alo ti ve hlawa shi hi chuan ka du ve nia o ala ti zui shimeng chuan in thlit ve mai ro tina kal san maka shi hi an coffee han thli chu a han nim phota hetiang in ngai po ni moni le ti in a phun ngal luk luka fangyani chuak tur chuan shi ate u naw in nung chona lo thu reng chu mak ti deuh takin na in kal don lo em ni avati sapa shimeng chuan kaman mo lova aron ti a shi hi po chuan ke po kaman mo lova aron ti veli a fangyani chuan in kal don lo chuan kavakalange ate zuya rang zetin khoyan mo anron ti rual thota fangyani chuan thuru kania tina chua san zui ngala fangyani chu Mr. Haunen in mu in fangyani chuan shimenga chian chaberi ni a nakin le zela shimenga laka omdan tur ka thiam theinan a meche du zong le moi ti zong min shil ro ati a Mr. Hau chuan chuti anga chian pa chan china shil don ani chuan fangyani laka chuan a chian nu zu chan chin shil le da phut ve ngal khe a an chian te ve ve chan chin chu soi ve ve turin anin soi rema fangyani chuan shimeng hian enge du berti in Mr. Hau chuan Angelina Jolie mui ati vata zo na zo let vele ngalin zu yo yo fa pa hi apa tunge ati zom ve ngal fangyani chuan apa ni tura irin kha ani me alo nia tia chang le ngalin Mr. Hau chuan Marilyn Monroe fu ke hi adu zong takani ati le ngala fangyani chuan afa pa dik tak hi chu abu to ni ti vele in Mr. Hau chuan Audrey Hepburn rilrupu zia hi adu zong takani bok ati le a an chian te ve ve chan chin chu anin shil ton sek maya fangyani na shat du a shat nu chuan atok to ti in a tho san le me zuya Mr. Hau chuan tunge pa chu tunge ni ti in a zui sham shama zan lama shimeng chu aru maron langa akongka chuan fangyani chu in chei sitin ron lu dan dana shimeng chuan a han en thwa ka angai to chiang ta ameng phok na sata mai fangyani chu aron in the thil kwal vela a chwa san le ngal maya a voi ni na chu adang zar mai shimeng pu a phuzok nge nge silai nen le zarin ron chun fu maya shimeng chuan a hlau ru riau to a om dan mak lu tu ka wang chuan a chi dui maya fangyani chuan a chwa san le ta roi roya a voi thum nan sexy tak mai na ron lut le ta ka sexy via lo mo tuk chuani e du em aron ti tham chala shimeng chuan lautlon ti ti in du lowe ati vata fangyani chuan kabula tuk chuan e du em aron ti le chal chala shimeng chuan o du e ati ngal thua ya fangyani chuan a khel beng thak pa in eng feelings nge nei le a han ti zuya shimeng chuan a eng feelings nge ka neyang cosplay chu in ne so hle mai ti in lauru deuh chung chuan a han zot le ta fangyani chu lung oi ta hau lo mi pa ho hi bum mang vekin lo ni hi cosplay ya inga ya mo ati por ngal chaka Angelina Jolie mui du a Marilyn Monroe ke i du a chu tiang chuan ke in cheya feelings eng mai nei lo mo ti in a vui no no a shimeng chuan noi za deuh tak chungin chu tiang chuan tunge shil che a ati a how ying juna shil ane ti fangyani chuan soin I oi reng reng im nia ti in shimeng chuan chu zong zong ai chuan ka du zok che lom an ni anga kherangai hle nem ati thunga an pathumin movie en tu min an ron langa anin lungrual le ta phian sia fangyani chuan en tura han thlanga vampire movie chu athlang chuak mau mai kabulain oma kanat na chua po launa ka nei hle nem ati sar sara an han en tran ta le thinti phudu theithil aron lan me chuan an pani chuan amit le lam an huprual cha anuam om hi ketia fangyani chuan nangni pani hi intima ma lo mo ka hlaute ulawania a han ti a soi zo che chu a phule nga dora shiminga akwa chot
Shimeng la chuan alo khwa let ngal nuat dawna. Shi yi chuan engthil nge ti tum alo ti ngala. Shimeng chu a insiam thangal vata. Fangya ni chuan washroom ka mana ngai tlat kavakal luk nge ti in akal san nga sok soka. Shi yi vek chuan vui ni lai mai dani bo cheto nya o ati zui ngala. Shimeng chuan ama zo ka ni kha minun kwa ati ve tlat. Shi yi chuan khoi intutlingang ati le kher kher buka. Intutling tuma an thopo in an kaltum na a in ang zela an in pel thei hau lo. Shi yi chuan lokal ta che ti in a han kian na pa an intutling le taria. Until in lai pola ve ve in fangya run chuak chu an lo thlir du na. An han en zom le a. Reilo te a fangya ni chuan Shimeng zok chu akwa le ta. Shi yi chuan a en ngal soka. Shimeng ve thung chu in ti thei ru fu chungin. Ka fili manya o ti mitmeng alo pungal. Shi yi chuan a lau mai ti in muturina kalsan maka. Atu ka Shimeng an hakal tur chuan. Darling, ka chuak do na kan mi kwal pa hi lo enkol chadon nia ti in a chua sana. Chuna fangya ni chuan. Shi yi ne na chuan. A lau na chu zoi yat ni adu wangin. Ama lau tir na tur til ti turina nge na. Shi yi chuan fangya ni ti lau turin a han chechan ta a. Fangya ni chuan. A lau lo lutu khatiang. A kiu zokolom le adang tlero atia. Fangya ni chu shi yi na ruma chuan a han lut chale a. Ama chuan shi yi chu vampire anga in chain a lau ding su a. Ma se fangya ni chuan a lau chuang lo. A ho katiang chu inal lutu kalom. Music lau po lo a. A borua ki lau lo shim shimalom ati le zela. A voi tumnan fangya ni chu chuakin. Ruma chuan a han lut chale a. A thompo a chibai tarui mai. Fangya ni chu lau tum sa ina luta. Shi yi ne na chuan. A music chu avarap ve. Chuan kongi lau chu a han ti a. Shi yi chuan. Music lau po a lo iti siya. Music ka lau play a. A bak lau tur chu a ngay chuang mi ati le hlawa. Fangya ni beidong lutuk chuan. Mang chale ka chian ti in a chua sana. An pani chuan ron lang zom le in kara an ron langa. Anat na chu zoi re turani thute. Chumi tur chuan a lau thila ton hun po a. Mani in tunun a zirte po a ngay thute so yin. An ti mela. Chu ti lai chuan an maa a chak ron tlan mek chu. Shi chuan a mutlai pal lau mai. Kar dang ron tlan ve bok nen chuan an in sudon tamaya. Shi chuan kar te ding thutin. Fangya ni lam ava hoya ava en le chuan. Anat na lau chuak man tlat mai. Man mo emin Shimenga ofisa pom luta. Shimeng chuan a chan te ron zotin. Shi chuan kathiam lawani ka shwai chuaka. Tikhan pom ro ati tangala. Shimeng chuan makti takin. Kei man mo. Ki zok tamay che ati te hu a. Shi chuan dipot may ro ka shilfiang che ati ta a. Shimeng chuan fangya ni chu a han kwa a. Shi chuan. Press conference ni a Shimengan fangya ni dat na chua laya. At lutura lau pom lai video ka entir ta a. Ani na dikta ka chuan. Kamini khan fangya ni ipom nu khan reilau te a aron har chua ka ni oma. Apom tu ka kei ma zo ka muti in min haya. Ma se anat na tidam thei tu diktak chunang ma inni. Anat na chua laya ilau pom masak se la wangin. Kei ma ti angina lang ta china. Ma se fangya ni ka nei thei nan ka thup char chara. Bara ka tiang thila thlen zana po khan. Eng ma lau omatong lau. Mutil tir na mangin ka timu hila. Ruma kan mutir nu khan. Chu thil chu ka ti top le a. Ti chuan a lau harta ni. Apoy ka ti tak zeta ni ati ta a. Shimeng chuan. Ka she thiame. Chu tiang chu thil thlen dana lau ni mo ti in. Lom takina nui saka. Shi chuan ngoy ringina chua san zui ta a. Shimeng chu lim na li rina khata. Fangya ni chu duat takina kuwa nget sawa. Fangya ni po chu aron har zui maya. Alameng arwaya. Shimeng chuan. Ilau harto mo ati ngal vata. Fangya ni chuan nga tinge hitai oma. Konge shi inge anti in Shimengan har chua laya lau kwa tai chu makati le a. Shimeng chuan shi chu chalom. Ngay tua ngay ni le nem ti in akwa ngal vong vonga.
engtika ma min kalsan ka phal to ngai lawang ati chun zama fangya ni chuan engtika nge ka kalsan to reng reng che ati in hlim takin anin ko a chuti lai chuan guwe chu shimenga ruma run kal tumina run pheya pon lama tang chuan ala hu man che che a tin rim mel sitin alet santa da ya zuyo in lama ron lang vele thunga kong kharan ron kika awa hon chuan guwe alo ni a engti turin ngei lokal ati por thaka guwe chuan chan lui kan nya karon kal theilawem ni ti inaron lu thor thora guwe chuan voina karon kal chan dik tak chu thil pakhat pin ti sakla ka du ni fangya ni chungchang ania shimeng so nailo turin lo shilte a han ti ngala zu yoi chuan fangya ni chu puitling ani tolom anuna tunge amangaya tunge ade tang ti song song ka control theile nem chutila te chuan azalena lom athu thu lom alo ti maka guwe chuan ani chuan ti dan tu ka shalom ni nai na ti chin dan ang khan a han ti zawa zu yoi chuan ni nai thil ti chin ang ti em ni ka shilang che fangya ni hi kal san ro atia guwe chuan chu tiang tur chuan thil pakhat che shimeng hi kal san ro se ati ve thunga chu ti lai dak chuan yo yo engati nge kong khari kal lawa kalo lu ringot ania ti in Mr. Hawa aron lut hlol maya guwe ne na an lo ding tlang a muta ka chuan ka chuak le mai ti in chwal le nga la tuma ma se yo yo I chuan ding ro ati ngala engtin nge henu hian ka chen na shat ati ngal boka Mr. Haw chuan keima ka nilo ka shil me alo nia engma ka shelo nia ti in aron in soifia a chuti lai chuan guwe chuan banga an thalak tar te chu alo en vela hawin jung ifa pa hi van lo lian to em ati zui ngal boka zuyu chuan ka fa pa ni kha alo ti wata guwe chuan ifa pa chu hawin jung fa pa ani ve mai lawem ni akum zat omle khang hun la ka ka chuta a in rem tok vel che ani chu tiang ne lo se hawin jung hi ilo bum reng chin tin na em ni ati zui ngal boka zuyu chuan chu tianga bum tu ni chu adu big me alo anin soi boy chanta a chuti lai chuan afa pa chu aron ho ta maya khatiang thila khan buai ring su u kanu fa pa po kani lo fala kani hi aron ti luta zuyo I chuan engtin nge chu thil chui shat ti in han zot fe a afa pa chuan ka shat na re to lom shelo angin ko om mai mai ani ti in homework ti turin aruma alu san ta da ya an pathum chuan hun rei tak liam to athil tleng chu soi chuakin kuwei chuan shimeng adu em china wangin hawin chung chu shimeng ne na an inkar a that the nan man ro a mang mai mai ani ti chu asoya kamizana po khan til engma athlen lo thu ti chu a shil fe ngal boka zuyo engma thleng lo tak tak ani shimeng hi lom ka mangai zok chu ati a fangya ni teron lang vele thungin shimeng engtika tang khan nge engtin nge he thil hi shat chhuat shi yi na shil chem ni engtin nge shi po chuan a shat ti in thu om zia sha chang lo tak chuan a zo treng maya shimeng chuan a chan chu he hi mule ti in han fop zawa chuti lai chuan shi yi chu a troli nen chuan a ron in hnuk chuak le a tuna chuan a in lama ho ve a ngai to thu te so in fangya ni chuan zanria kan lakil ho ve ang chu mule ti in ei tur le tur a chu atuma chuti lai chuan zuyo in run kholin afa pa bo thu aron shil tamaya man mu em inan zawai chuan zuyo ti in lampa chuan an kal tangala shi chu atan te chwa boi thla ka wangin in lama lo turin an ti a bidang sung chu zong turin an chuak ta veka shi chuan fangya ni ruma chuan thoma sheta hlau maya avaluta khombula chuan ava thu a zuyu khata khani omti ka shiania keipo hi falak ve thawalom kani nangma angche hian naupangte kani lain falak kani ti ka in shat chwa in ka tlan bo ve to a ma se ka hlawa in lama ka hole a shimeng khum hnoya ka bir ta char chara ka chung ti chu anmang ang ema ka thi mai an hlawa min zong turin an buai noi noya ka chung te mang ang lu tuk chu mu she om ka ti ema wangin ka chuak le ta a nang polo chuak vela kanin ang che a I han ti dun te anga ti a zuyu chu khum hnuai atang chuan a ron thu chuaka
ama zong tu rakal chuak te po chu go ho in shi an ho sana tum lai chuan zu yu chuan reilo te biak lok chi ka va du ve ti in hnuai lama pona chuan an han in kom shanga fala ka ni a in sha chwa dan te ama la tu te chung kwa lo chu chung ko dang anei chuan lo zia te a hmangai em zia le an ni pon an hmangai em zia te chu a shil fia a fala ka ni ti chu a thuru ka ni zia te chu shilin an ti mel mela chu ti lai chuan shimeng le fangya ni ron let lam chuan an ron mu a an thu soipo chu an lo shimana shimeng chuan chu thil chu avoi khat shat na ni a mak ti takina en ringa shimeng chu in lama ron lang chhun zoma an nau pan lai hun te ngai toiletin hetiang hi alo ni wanga ni mo khamini khan min kal san dai ni ti ina ngai to newa fangya ni ron lutin fangya ni chuan chu thuruk chu ama in shian a shil to thu asoya tu ma ne na soi chuak lo tura ti wanga shil lo chawani thu te soin naktuka shi hi a in lama kir le don to a engpo ni se atopa chuan chung kwa hlim taka om ho le hi hlu in sheve lo em ni shi hi kal turini du lo tero shi gi ne na in rem lo hetia om reng hi du lo ni tero ati a atuka chuan fangya ni chuman mo zetina ron tho chuaka shi ne na chuan shi thil soi tur ka nei avati a shi chuan anda na chung chang ani ringin ka shalom poi ka ti tak zetani kha thil ka shat na re to a ma sinang ma ka du em che wangin nei che ka du a shimeng hne na le i hne na thu dik soi du lovin khati khan lem ka chang kwala apoi ka tir tuk min ngai dam don nia ati a chuti lai chuan shi gi poron chhuaka fangya ni chuan tuk chuan kan ei ho don lovem ni ati a ma se shimeng chuan ka hna kal ka ngai ka man mo ti in chhuat tum futa fangya ni chuan chuak tur chu avadang sham shama doorbell aron ri chhun zom ngal boka fangya ni chuan lo om ro u ka va ho nge ati a ava hon chuan zu yu alo ni a shimeng le shi ne na chuan in pani in puina kama mo ti in savatui lian zet mai hi aron phor chuak not maya zu yu chuan hei hi fangya ni birthday gift turani a ka surprise dona ama in sha tir turani lo ka savatui ni a apui hiana op tu to me alo maya incubator a kada a ma se ni thum vel che da ngai to turani a in pani hian min lo op lum sak ula ka du ani darkar khat item mishing tak salum deklovin a om thei me alo ania ngun takin ka ngai to a in pani bak chu he thil min ti sak tu ri ka shelawani atita a an una chuan ke ni himo ti in makti takin an zota zuyu chuan oni e in ti thei don lovem ni mi pain ni lovem ni alati chui fangya ni chuan room le lama tangin an tung chu lo ngai thla a alo nui kya boka an una chuan chu savatui opke tur chuan an in pita a zanla ya shimeng chu a room atang chuan ron tho chuak chama shi hi poron tho chuak ve in shi hi ne na chuan savatui chu a han pe a shi hi na han en chen chuan a moza a alo da chu ni in ten min a room a khai lu ta a han op chun zom ve le ta a atuk zana po chu tiang tho chuan shi hi chuan savatui chu a op zo a ron keng chuak ve le in zanla ya bok chuan shimeng a hne na chuan a hlan chhawng ve le a ani ve thung chuan uluk min a muffler bok ma lo da thlapa shimeng ve thung chuan chu tianga ti kher chu tu lo an ti khopa opchok tur chuan room a chuan a keng lut ve le a thunga chu tiang chuan an unau chuan a keu ma zong chu anin opchok ta zak maya fangya ni churon chuakin shi gi biak tumin a thut na bula chuan va thut ve mai atuma a thut tup na atak chuan savatui chu an lo da boxi shimeng chuan man mo min fangya ni chu alo pom vata shi hi chuan a ruk te in savatui chu la in akal son pui thangal da ya fangya ni chuan enga tinge min thla ro shi hi om ve reng hi ti no a atu ka po chuan savatui bok chu an boi pui le a enga tinge hela hi khi ka iti ke em ni ti inanin mo pu a shi hi chuan zantin imoza uilu tukini tuam thin wanga ni kha khatianga om a hanti a shimeng chuan nanga scarf silk puan ai ka chuan atuam lum hne fe zok a hanti vele thunga shi hi chuan kan no pan lai tangin film khur lo shim nangma ti ke niang a hanti le a
Shimeng chuan a shimin ven him itum le lutuka min chu sak thut thuta kha wang kha ni kha ati zui boka fangya ni chu an hnunga chana ron chuak dan dana an ti chu ron shat phak ngai tumin ngai sak lo om tak chuan a han om vela an ni chuan fangya ni ron chua wang chuan savatui chungchang po soizom lovin thil dang soin anin hnel ta daya fangya ni chuan makati ema a chanu bula chuan somi tu unang makzia so ka hre thiam lo reng min ti a tak zet don thu ho te primary school nau pang in hnial na om lek so in anin hnial reng mai ati a zanlaya an una bok chuan an ron lang le a shi hi chuan naktu ka photoshoot ka nei dona savatui hi ka kol thei lawang kol mai ro ati a shimeng chuan ni leng in meeting ka nei dona sin ke pun ka kol thei bik lo ati veli a shi hi chuan nangte chu ni leng ni thu don lom ke ti chu ka ding don sin engting nge ka ken thei ang ti in a pe a chu savatuin boy puina lama chuan an unau chuan thil tul lo zeta po an in bek bor ta reng maya atu ka chuan shimeng chuan meeting na chuan savatui chu keng ta ngei maya Mr. How chuan alo mu a enge tinge artui ka iken ringa I ei du lowim ni ti na vazota a chan ma chuan shimeng chu min thengin an lo biak buaya wangin a savatui ken lai chu thei ngilin do kana chuna da ringot maya Mr. How la chuan angai mu em maya I ei don lo chuan ka ei don ania ti in artui chu ala zawa do kana chuan chut ke a han tum zui ngal bok shimeng chuan amit sirin alo mu a chu ke manang ti hlau lu tuk chuan a kut chuan alo do ma lau thong zet chuan a ke lo enin a han tuai kwal thuaka duat em in a han hum le ngala a staff te chuan an lo en thapa